Welcome to Roboni YouTube channel. Tun tumah hian Thuampui venga lungrem chimina a hnawl in leh lo leh ruang awm te khang chanchin kha kan rawn tarlang dawn a, min lo thlir sak theuh turin ka sawm che u ni. He thil thleng rapthlak tak mai hi Zawni 11 2021 nizan dar kua leh chanve vela thil thleng kha a ni a, Pu Biakzuala te chhungkua hi an inluah lai Assam type inchhawng khat a ni a, chu inchhawng khatah chuan an chhungkua en an cheng a, an inchhak lam lungrem chimin a hnawl ta a, tichuan ruang pathum Lalthlamuani kum 16 daughter of Lalbiakzuala Joseph Lalrinhlua son of Lalchuangkima kum nga mi leh Daniel Lalngeihsaka kum thum mi son of Lalchuangkima Laltanpui kum 16 mi te an ni a, tuna boral mek te hi. Tichuanin Pu Lalbiakzuala hi hliam tuarin a vak chhuak thei hlauh a, tichuan amah hi dam zingah a tel ta a ni. Tichuanin Laltanpui hi a ruang kha rei fe zawn a nih hnuah khan an hmu lawk lova, tichuan tukin zing darli velah khan a ruang kha hmuh a ni ta a ni. Tichuan he inchim hi chhawng chung lam pu Pu Lalbiakzuala kum 75 te chhungkua member pasarih in an luah a, a inchim lai hian an tlangval Lalremruata kum 19 chu inchungah a awm lova, vani thlak takin a him hlauh a ni. An in hi Assam type chhawng khat a ni a, tichuan Biakzuala te chhungkua hi Aizawl Thuampui Island section huam chhungah an khawsa a, tichuanin chhungkaw member dang pakhat zai rimawi pawh hun engemaw chen a kawng chin hnuai lam hi inchim karah khan a tang a, tichuan hliam tuarin lak chhuah a ni a, inchim hnuai lamah hian hnam dang an cheng a, vanneih thlak takin an ni hi an tlan chhuak hman a, an him vek a ni. Biakzuala te chhungkua hi Mizoram UPC Kohhrana lawi niin a Kohhranah pawh an phak ang tawk a, theihtawpa inhmang thin mi an ni a, Pu Biakzuala phei hi chu Kohhrana a inhman em avang te Kohhranina chawimawina an neih te hianin a hmaih ngai lo a ni. Pa tha tak a ni a, tuna naupang boral ta te hi Pu Biakzuala tu leh fa te an ni a, an leinat awmin an khawngaih thlak hle a ni. Tichuan a vuina programme hi Reverend Chhunglawma te inah neih tur a ni a, Ainawn section huam chhunga awm an nih avangin thlanmual thar Thuampuiah phum tur a ni. Heti tak maia an chhungkaw chunga zankhat thil thu a thil thleng rap thlak tak mai Pu Biakzuala te chhungkaw chunga a lo thleng hi Zoram mipui te hian an leinat em em a, an khawngaih a, Zoram mipui te a bar a kheih nasa em em a, leinat tur tam tak an nei a ni. Chuvangin tunah hianin Zoram mipui te pawh ina ih tawngtaipui an ngai hle. Tunah hian Joseph Lalrinhlua kum nga mi thil tih te a hlimthla thenkhat te i lo tarlang dawn teh ang. A leinat awm hle mai. Have to say my house is great, a little house. Chungkhaw ruat kan tuar thiam lo.